I hnung zui tur hian Lalpa ka theihna te tlem si thin a. Mite ngai a beidawn a lo thlen chang hianin Channa emaw ka lo ti a, mahse i remruat hi ringtute tan chak lo tan chakna lo ni. Ka Lalpa remruat dan hi a makin hriatthiam a har lua e. Mite ngai a van duai na tin reng lo thleng kei misual ber tan malsawmna beidawnna leh lungngaihna tawh chang ni lo thleng mahse ka Lalpa remruatna danah chuan a hmel mawi min hmuh tir tu. Papeka nen hei dinner retreat a hei kan van nei hle mai in ropui tak mai min tlawhpui bawk a min fanpui bawk a chuan riah pawh min riah tir dawn a marawh chu kan hun neiin a zir loh avangin riah chu kan riak dawn lo a ni eng chuan hei kan thian ho in. Kan kal a hei a ropui kan ti a kan lawm. Tui lutuk a ni tawp. Zufang tui tak mai ama siam ngei mai kan in a. Aw ma siam ngei. Kum 25 chhungin e kum 25 ah ka vawi khat na hi ka sawi dik em? Aw ka keu rawh. Kum 25. A tui tawp a tui tawp tawh. Aw a te ka sawi. A tui tawp tawh. Aw zufang kan in a ni hi. Kum 25 liam hnuah kan ti tha leng e. Ka lawm kher mai. Pu Peka chungah ka lawm. Lalpan malsawm zel rawh se a thimna te nen. Butter naan te kan nei a. Butter naan te. Mai in naan ringawt pawh hi tui kan tia. Chuanin Chen te em em a ni. Chuan chicken wings te. Wow. Hei US atangin. Ei puar sa reuh deuh reuh a duai tam kan order lo min lo hrethiam dawn nia. Kan lawm lutuk tho. Kan duh belh a rinawm zawk. Ale. Patling hlir kan ni. Ale. In lo bye them a tawp nan. Ale bye bye. Thank you. Tuna a sawi mek hi hei hi. Telephone dahna but kan ti dawn nge ni a in kan ti zawk ang chu mizo chuan a ni ta hei ih a changkang ru riau a tiang ang hi hmuh mai mai tur pawh a awm lo a ni ropui khawp mai umm aw tuna an sawi ang khan hei a sir vel te hi han en ula engkim mai hi a changtlung em em mai a. Cheng tam tak senga ah an siam a ni tunah hei lei hnuaiah kan lut a thui vak lo a ni a feet 30 zet chu a ni chuan kan chhuak leh a hei tunnel chu kan lut chhuak a ni chu an chho zel ta a hei heng pangpar mawi tak tak mai nen. Ah engkim mai hi hawina lam piang mai hi a changtlungin a mawi em em vek mai han sawisel tur leh a chuti lai deuh han tih tur hi pakhat mah a awm lo hetiang anga kan mizo pa ngei maiin kut themthiamna nei a in an sa te hi a va han ropui tak em. Chawimawi tlak tak meuh meuh a ni a tiang hi mi mal mai pawh a ni lo kan sawrkhar thleng hianin theih tawp chhuah a tanpuina support na te pawh a lan tir hi a tha hle a ni. Leng lut ang aw e khai bar a lo la awm zui a bar in min lo welcome hmak nghal Mizo pa lukhum te e e nuam lutuk nuam lutuk hei kil khatah sitting room a la awm zui a chuan he lut tawh lo mai ang chhung chu he lamah kan lut zawk ang a um um. Hei kan luh dawn a sirah khan tah hian hei mei lum aina te pawh a awm tho ta a te kan lawn chho dawn a ni. Hei a chhung chu ti hi a ni ta a a mawi in a nuam khawp mai. On duh lo mai rawh a mawi tawk chiah ka ti. Aw a mawi kher mai hei bak bak hi awm lo a ni. A chhawng kan la lut lo a hei chhawng hnih chiah a duh tawh a chuan hei kan fang vel a a nuam khawp mai a hei kan pi ber in min hruai a tihian hei a hmun a nuam in a zau nuam em em a hei thut hahdamna te lai hi barbecue vel pawh. a theih niin ka hria ka la bih chiang chiah lo chuan hei a view te a nuam em em mai a khaw thir lawn chhoh na te pawh awm ve a ni chuan hei a view hi a nuam a nuam tak a ni view hi hei hei zo nuam a ni chu zo nuam hei kan pu ber pawn ban phar meuhin aw. Hei. Ka rawn kai dawn che. Ka chhan hei ka chhan chhuak dawn a ni hi. Hei a tlak a hlau a hei. Aw a va nuam em. Thingpui in phawt ula maw? Chuanin in. Pu berin min lo ual kham a hei ka lawm hle mai. Welcome to Woodland. Mizorama hotel leh restaurant nuam ber naupang te tan leh theatre pawh engkim entertainment awmna hmun a ni a. Chuvang mipui te helai hian lo kal sup sup turin kan sawm cheu a ni e. Hei a hmun pawh engkim mai. a awm a a changtlung em em a aw nuam tak a ni hei. In lo leng a ni maw? Lo kal ro lo kal ro room a la awm a engzah nge in nih dawn a? Hei pali kan ni dawn. Pali a e kan check lawk ang aw lo nghak lawk rawh u. Nei bawk ta maw engkim hi felfai takin an ti a ni helai hian chuan an shower hi nuam lutuk a hetah a kawnah sawn an ti ta khi a chunga shower khian en ta la a haw khal lian a nih chu maw khan inbual chhin dawn mi Hei kan hrethiam ang a helai pawh hi engkimah a hman theih a ni. Hriatfiah lo takin hei a keu theih kan tih kha hei tiang tho hi a ni ta a, a intiah chiah a nih hi. Chuan ka inher hrat ang a hei engkim a tih theih dawn a nih chu. Tunah kawngkhar kan lut dawn e. Aw hei a hawng mek a ni hei. Kan lo dak a. Welcome welcome to the Woodland House. Aw. Aw Woodland House in kan lo lawm a che. Lo leng rawh lo leng rawh welcome welcome. Aw. Kan ropui em. Kan kawngkhar kha in i fit engzat a sang nge kha? Hei fit 20. Kan kawngkhapui kan kawngkhar pui hi fit 20 a Fit 20 a sang a ni. Aw Mizoram ah hei Fit 20 a sang a nia khawvel huapin kei chuan a san ka ring a private inah chuan i Goliath ha pawh kun lo ang tak. Aw chutiang ang chu a ni. Aw. A ropui kan ti a, in ropui tak maia ka lut thei te hi ka van van nei em dam man a awm hle mai thinlung takin ka lawm a, kan Mizo te hian inchawimawi dan hi kan thiam a van pawimawh tak em. Engkim mai hi a fel fai a, engtin nge hetiang ang hianin A thiam bik ni. Engtin nge idea te hi a neih bik thluak te a that bik ni. A thlirtu te pawh hmuhnawm in ti dawn a, a hmunah pawh kal ve ngei ula video en ai hian a ropui zawk a ni. Chuan amah pawh mi fel tak mai an chhungkua hi an ni a, ih In zawh duh leh in hriat duh apiang kha engkim mai fel fai takin an hrilh. fiah thei che u a hrilh fiah thei reng che u ni. A chung ber en ti la dinner dining hi heng dining room dining room te khai khai chain hmang khai ni ta maw. An dining na te khi hrui a khai ngat. Ropui lutuk. Hei hi hrui a khai a ni hei hi ban hei ban a ni lamah pawh hei hei hi hei hi lai chho tu kan lawn chho leh ang. Ka kha maw ban kha. Aw a khaina ban a khaina aw. Aw. A dawhkan pawh hi a khai tho. A dawhkan pawh hi khai tho. Khai hlir ni tawp mai. Van ropui em. Tiang anga kan Mizo pa kut them thiam tak kan nei hi sawi loh pawh a theih loh a ni. A ropui chuan a pawnah an chhun a hei hemi nichina kan chawlhna thla kan lakna kha ih a kawt kha a ni a hei woodland zawk a kha a ni chung ber atangin ka rawn tiang a hei nuam lutuk. mai sawi sawi sel tur pakhat mah awm lo lo kal ve ula ih a chian zia in hmu mai ang ih sawi hian kan sawi fiah zo lo a ni ber mai ih kan mizo pa hetiang anga mi themthiam kan neih hi mimal pawh ni se sawrkhar pawh hian ngaihhlut a kan chawimawi tak zet zet hi a phu a ni. Mi ram te kal ila kan tet zia kan hria a, kan ram a ni a, theihtawp kan chhuah a ngai a, ka intanpui thiam, ka inhlutpui te pawh hi a tul tak zet zet a ni. An maw? Lang vek e. Aw hetiang hi a ni ta a hei. Tun kan awmna hi a piah. Aw a lang chin bak hma lam hi chhunzawm leh tur a ni ta a, hei ti hian a mawi khawp mai khawvelah tiang anga in hi ih a awm ka ring lo a, hria in awm chuanin ah min hrilh ula Pathian in rem a tih nih chuan hmuh ve ngei pawh ka tum ang aw aw. Hian hei in mawi tak kan thlir dawn a ni. Chungah te kan kal dawn a, a hmun hi a mawi a hei. Tihian a sak belh mek bawk a hei kawng an leh lamah hian.